kho pakhata hian chung ko engkom ngai tak mai hin oma an fa te po an engkom ngaya Peter le Mary an fa te ve ve an omani soitawangin an engkom ngai ema wangin homework te po an ti dun thina an school kalna po ain anga tum kha chu Peter chuan anu hena chuan phone angena ma se nu chuan engatang e ti an ti chuan kan le kha zona atong kai ni ti ma se phone man lai chu an man tiang vek sen ani si lo wangin afa pa Peter chu aduat ve em boxia aul samjok nan tin le kha zona tu ani te chuan tin phone a man tuk tok chu a le sakta le chuan meron chuan chu phone chu anin trom ani deuh maya anu le pa te po chuan an khathiam viawa homework an ti duna homework an ti lo lai pon games ten khel duna chu tiang chuan hunan mang chowa amai ko chu tum kha chu an phone an khoi dai chuan no pang en lo tur puitling so en tur nia an soi thrin video than kha chu fakna a ron lang tatlat mai chu fakna ron lang fu chu an han mu chuan mak an tia aum zia chu khathiam vak lo ma se an han lut kual chowa chung video than kha te chu a en dan tur le a mu thei dan tur te chu an thiam chho ve zera ti chuan Peter le Mary te chuan chu thilan mu chuan a tran tiu chuan khathiam vak lova amai ro chu engamoti zong takin an mit ala tak tat awang le anu le pa te hriat ta na chi ro ni ti te pon hriat thiam awangin an pani chuan chu thil chu arokin an en ran ta chu thil an hai chuwa tang chuan pon la mai fiama lim taka hanin kwal vel te po an ching lo chho tan ta an pani chuan ro ma anin khunga an re deuh tlok zel maya chu tiangan omdana thil dang lam om ta ni ti chuan chung te chuan khathiama ina anin khung na sa pon lama an chuak ngai vak to ro ti te chun khathiam a chan tak chu an khatalem lova tum kha chu anu bazar chu aron ho ta thut mai Peter le Mary te chuan anu ron ho thut chu an phuzok maya an phone en lai chun off ngala khuma chuan an bom thlang hal deuh thok maya anu chuan anom dana tang chuan thil ti ho kan nei ni na nga ya te chuan phone chu lang hal wata a han ona an thil khoi history te chu an highlighta chu ta tang chuan until entry chu anu chuan a khachuak ta chu thila khriat chuan anu chu ri ngona em maya Peter chu ko khanga chu tiang thil chu ti lo tu ka ni ti nan khreida thei to pa khel no chuan phone chu lak sak ta lo chuan a thu sei chu azom ve mai bei sein phone chu kol tir le ya tu na tang chuan voi khatma de to suang che o tin a khel ve thlap tho ma se chu ta tang chuan Peter le Mary te chu siman nekin an film khok zwal ta sa maya an phone a until entry history clear dan te delete vek dan te chu an zonga an thiam chowa chu mai ni lovin chu tiang video an don chuan an film khok em maya lemin kongkan hongdewa mi lo kalan omem ti khre thei tur ten ro man fel fai tak nen an ti thrin ta ni huna liam zera chu tiang an endun fo tak no chuan an thil mo thin chu atak nge ya han ti ve chin du na an ma ne ron tatlat maya ti chuan le tum khat chu tiang te to chuan bathroom lo ma chuan aning kal nan ve ta thap mai chu tia bathroom ma aning kal nan thlap lai chuan anu bazar ho chu aron ho le ta pon lama no panganin fiam lova in chungan omaniang tia aron lupoa amu tak sirawa chuan angai thata lova Peter khoyangen om tin a out vak maya chu vele bathroom lama chuan an om nia ring lerin bathroom kongka chu roin kalpok nen lo hong tu tina han no de ta bathroom kongkha kan hon mel chuan Peter le Mary te chuan lo om dun da reng mai en thil ngen ti chu zebro lovin anu chuan a khathiam ta vek maya chu ta le ton ma a lo khil thin an sim ve mai don mo ti kha an lo sim ta hau lo ni ti khriat chuan a ri gona em maya an ma ni mai na chin fel thei ani to lo ni ti khriain an ko khana pastor te chun roya Peter le Mary te chu counseling class an nei puya chu mai ni lovin pastor chuan an nu le pa te ve po kovin en kol dan tur le thla fa lo tur te tin in fiam pui thina an ngai to na la peng thei tura engamo ti pui thrin tur ten an khil ta chu ta tang chuan ko khan activities a te sport lama te le tin music te pon zir tira an ngai to na chu ola phone khoi mai maya khatiang hun thol nei lo tur khan an hun man dan tur wa man nan siam puya a chang chuan an picnic puya khoi lai hun nuam tak ai ma te pon kal puya
อันปันที่จนฟ้าเรานั่นตัวจันสันเสียมสักตลอดว่าติจวนพี่ตัวและแม่ไว้แต่ฮีตัวน่าจวนเลยโอลนุลาดหลังวัลเวดอนไว้อันนี้ตัวอันเคยที่จน่าจวนจุดเทียงทิลจูอัดเล่งเลยแต่คุยเราเนี่ยนั่นสวยเฮทนทูฮีอัตักตักเนียสวยอันนี้บุกันนี่อันไปมัวไล่เบกจวนเฮทนทูจงกันจิกชัวเทเลเฮทนทูอันกันชอบชวนนั่นฉันเบกปอฟ้าเตกันเนี่ยโนปังอันเราเฮียนโนปังส่วนอันที่เครียดไงเราเครียดจากในอันในถ้วยปุยลิงอันนี้เราว่าปุยลิงนั่นกันเครียดเบกต่อหนูที่โนปังตานจวนทิลทักตั้มแต่ก็เฉยนะจุมีว่าเครียดเจียนจากนั่นจวนมานี่นะนั่นเสเอ็มมายาจุดทิลสวนเนี่ยขันปาเราว่าอามาก็จุไก่หวยนะมุมมัลตักเตลว่าอันมานี้มันมาอันมานี้ให้ชวนให้ปบจวนอัฐเราลำปังค่ะอันว่าให้ชวกถ้วยไม่เนี่ยจวนบางส่วนโนปังในกันนี่จวนกันฟ้าแต่เห็นตัวน่าเห็นเงี้ยตีแม็กก็กระสันสูงเห็นอินละมาเงี้ยเราตีแต่เฉียนแต่ในนั้นอันนี้ก็เห็นเงี้ยตีซงแต่ตีนหุ่นโทในตำเตียงเราตกแต่เตียงแต่เหี้ยหิมเราว่าอันหุ่นในซงเฮกันว่ามันสักงาอันหุ่นมันด่านตัวแต่จูว่ามันสักินเงี้ยตีเหี้ยไทยเจนจูกันเครียดสักตัวนี่คอนโทรลในระวินอันมานี่ฮะกันตีปุยโซกังาลิมตะกาอันนมไทยนั่นตัวกันเสียมโซกังาทุนนในระวินจุไปมอนี่จุมีตัวจวนมีตั้มตักจวนกลางสมิงคลาสแต่ปอนโมเฮียนังมีเทียมโซตันเห็นจังทุกคนแต่ปอนโมเฮียนังมีตั้มตักจวนอันฟ้าแต่คอนโทรลอันตุ่มนั่นละมาอันฟ้าแต่นันนิงาเอากระเทียมเตียนจินผาเท้าบกะจุมีนี่วังส่วนนปังเอ็นกอลที่ฟิล์มครัวเล่อ่างายะเอาไปหมอไปกับจนขาทำเหล่าตัวนี่ตีใครให้ทนทุจังเฮียนอดังเสียงมายะจุมีจุนี่วางเองกินนี่ปนกันก่อนจะชวกชงนี่พอเลยขัดส่งขัดตุนจุมากันทุ่งไอ้ทากที่จะจุนี่ยะอีเบงตีอีวากันไปเสียอีจังไก่ปุยแต่ปกกันไปเสียบกันนี่วิดีโอต่างกันนี่มูลเอฟเฟกต์โดนเนี่ยอ๋อไม่มีออนไลน์ช็อปกันอมเมกาตุนไลน์จุใจยังกันชวักนักษาแต่ไม่ฝุ่นที่ปวดแล้วเชริงไทยบิ๊กแล้ววะจูมีเอ็นกอลนาเที่ยวเฉลี่ยไม่จูไม่มีออนไลน์ช็อปที่แค่นั้นเนี่ยตัวหนักกันเอ็นซินโดนี่ให้ฮิสกินแอนไลเซอร์นี่กับไม้ช่วงลำเละปนลำดินหุ่นช้างเงี้ยเชียกันเอ็นโดนี่ก็คอลลาเจนไฟเบอร์ที่เอ็นก็เลยเล่าง่ายมาสุไม่บางก็ยูวีเอ็กนี่ที่จะสมมุติปริยัติไล่ไม่เอ็นก็เลยเล่าง่ายคอลินดำโดนมินโซที่มีออนไลน์ช็อปเลยตัวเราเลเซลบอกตัวนักการเอ็นซินะเฮงที่คอลินมินโซดำโดยที่สุอันนี้อันดำโดยที่เรียนคอลลาเจนเร่งที่เอชเลยอีชมันชเอ็งมาละวะส่วนนี้ให้ก็อินซินโดนะให้หันบุญอติเองหินบุญสวรรค์ตัวเองสุไม่บางก็อิมมูนซิสเต็มอติจักนี่กุมปลำตันเพย์ชวนอินเงี้ยจีอันนี้ชัวร์เฉลี่ยจวลชูได้โรลชาวจังอินหันอินี่ละแต่คุณอากันคุณนักโลเซ็ตไม่โดนนี่มีออนไลน์ช็อปที่ Treasury Square เวงรีเปงเท็กซิสเซนออปโปซิตออมอันนี้อินเราเป็นเวเชลโดนเนี่ย